ZPM party chuan Zemabawk leh Durtlang Leitan Local Council by Election a hnena an chan avangin lawmthu an sawi a, an leader Pu Lalduhawma'n sum thil tih theihna chu hnehin a awm leh ta tih a sawi. Hemi chungchanga thuchhuah an siamah ZPM chuan Local Council by Election a ZPM candidate thlantlin te chu an lawmpui thu leh ITI veng inthlana erawh vanduai zawka tang mahse an hmasawnna ah erawh lawmthu an sawi a. Local Council member atana thlan thar zawng zawng te chu ram leh hnam khawtlang tana theihtawp chhuah a hnathawk tura duhsakna an hlan bakah dikna, taimakna leh huaisenna nen Zoram nuam siam tura tanda sauh sauh turin an chah. An leader Pu Duhawma, mla chuan Local Council pahniha hnehna an chan chungchang sawiin, Pathian leh mipuite zarah a vawi thum nan Bible-in sual tinreng bul a tih sum thil tih theihna chu hnehin a awm leh ta a, lungthu a kim ta, a ti a. Inthlanah hma inthlan an hmachhawnah an party mite mawi lo taka che leh tawng awm lova Pathian hnena lawmthu sawi tawngtai rualna an nei thin chu hmuh nuam a tih thu a sawi bakah ka thlarau zawkin le tih hi kan innghahna lo ni zel rawh se a ti. ZPM President Pu Lalliansawta pawhin Zemabawk leh Durtlang Leitan Local Council by-election a sang taka hnena an chan theihna tura thawktu zawng zawng chungah leh inthlan buaipuitute chungah lawmthu a sawi a. An party in hlawhtlinna an chanah hian Pathian ropui se a duh thu a sawi bakah sorkar tha siam tura theihtawp chhuah zel turin an party mite a sawm a ni. Zpm President Pu Lalliansawta'n Local Council by-election ah an party in result tha tak an nei chu an lawm hle tih a sawi a, an party mite chu sorkar tha siam tura theihtawp chhuah zel turin a sawm. Zpm hian Aizawl veng pathuma Local Council by-election neih zawh tak an party in Result tha tak an nei avangin vawiin khan Republic veng an party pisa ah lawmthusawina inkhawm an buatsaih a. Zpm President Pu Lalliansawta chuan an duh leh beisei angin ITI vengah hnehna chang zo ta chiah lo mahse a pumpui a khaikhawm a result tha tak an nei chu lawmna tham a tling tih a sawi a. Hetiang dinhmun an thlen theih chhan hi an party mipuite, an candidate leh an chhungte zawng zawng inpekna leh thahnem ngaihna vang a ni a. Anni hmalakna zarah zpm a lo ropui ve mai chauh a ni tih a sawi. Pu Lalliansawta chuan an hmalam hunah engpawh thleng se Pathian ropui ber zel rawh se tih chu an duh dan a nih thu leh sawrkar tha siam tura theihtawp chhuah zel turin an party mite a chah a ni. Zpm leader Pu Lalduhawma pawhin Pathian leh mipui zarah Bible in sual tinreng bula tih sum thil tih theihna chu neihin a awm leh ta niin a sawi a. Hnehna an chan tumah hnehna an chan tuma tumah mawi lo taka che leh tawng awm lova Pathian hnena lawmthusawi tawngtai rualna an nei thin chu hmuh a nuam hle tih sawiin, ka thlarau zawkin le tih chu an innghahna lo ni zel se a duh tih a sawi. Zpm Legislator Party Deputy Leader, Aizawl North One bialtu mla ni bawk Pu Vanlalhlana pawhin a bial chhung Durtlang Leitan Local Council by-election ah zpm candidate hneh taka a tlin theih nana vote tu zawng zawng te chungah lawmthu sawi a, zpm chuan Local Council member atana thlan thar zawng zawng te chu Ram leh hnam tan leh an khawtlang tan theihtawp chhuah a, hna thawk turin duhsak nan hlahna, dikna, teimakna leh huaisenna nen Zoram nuam siam tura ṭan la sauh sauh turin an chah a ni. Aizawl Municipal Corporation huam chhunga Local Council pathum Zemabawk, Durtlang, Leitan leh ITI Veng Local Council by-election chu nimin khan boruak muanawm tak hnuaiah nei a ni a. Nizan khan vote chhiar nghal niin Zemabawk a seat awm zawng zawng chu zpm in an la vek a ni. Durtlang Leitan leh ITI Veng Local Council member pakhat ve ve te hmun a ruah avang leh Zemabawk Local Council chu chhia a nih tak avangin member hmun ruak hnawh khat tura inthlanna nimin a nei a, Durtlang Leitanah pawh zpm bawkin hnehna an chang a, ITI Vengah mnf in hnehna an chang ve thung a ni. Postal ballot hmangin vote hi thlak niin Durtlang Leitanah vote 100 ah 59.65 a tla a, Zemabawkah 100 ah 67 bial panga tlain ITI Vengah 57.8 a tla ve bawk. Aizawla Local Council pathuma by-election neiah hian party pathum INC, mnf leh zpm te chuan candidate an siam vek a, Zemabawk Local Council-ah vote nei 732 awmin ITI Local Council-ah 4,595 leh Durtlang Leitan Local Council-ah vote nei 2989 an awm a ni.